Mizo Christian History Channel lo ngai thatute Isua Krista ming chibei ko bu chau ama sign he channel hi min lo subscribe a min lo like a midang hne na min lo share sak turin ka lo ngen bo ka chau tun truma chuan Christian music lo chhuwa dan kan ngai tha ho don ani athupuya kan lu ma hian church si tlem kan soilo kange tirkote thil ti nu atang khan kaushan hi adatial tela atopa pheichon hun thimber anti dark age anti hial kha alo thlenga khati hun la kha kaushan lian ber chu roman catholic ni in heti hun la hian chandam na te an zuara bible mania nei an khapa thil anti solin mani le mani anin shrimthin voi khachu Martin Lutheran athil ti sol wanga saido ke a aching thit la hian pathian in abia kami fel churin na in anung ti in chutatang chon Martin Luther hian chandama kan chan chu kan thil ti wang ni lovin Isua Krista kan rin wang ani ti amu choka chu kaushana pulutin atira chon kaushan ho hian an du lo hle a Martin Luther hi voi tam tak tha te voin ama zui tu te thlengin tha te an vo ni chutatang chon protestant kaushan alo chho pha hian ani tuna Christian music kaushana lo putu te po hian har satna tam tak an toka har satna tam takara rin takin pathian la hi kaushana an pulu da wangin vo in ni a hian nang le ke po hi pathian fakin zalen takin kan la zai thei pha ani kum sang kha zakwa somruk le kum sang kha zakwa somsari in kar khan America a west lampanga harna stak athenga heta harna changtu te kal khom hi Isua mi te emo Isua tana na sataka kaldu te sap tong takin Jesus freak anti chu harna changho chuan hun pakhata kal khom thinin atira chuan love song an sachina mase an hu re lo te a love song chu pathian mangai na hla a te letin an hu zela phei chuan pathian fakna le chibei buk na rin na lam le in ti chakna la lampang te alo chho pha ani mipui ho chuan pathian fakna an nei thina har satna kara kaushana te pathian fakna hlalam an pulut bok chutianga kaushana an pulu nu chuan music lama po mason zelin kum sang khazakwa somsari pani kum khan Larry Norman Christian rock partia an sohian engwangin nge setana hian thil tha ane vekang ti adin chho puya Christian rock music hi alo din chho puita ani heta tang hian petra te lo chuakin anhu zela hill song Jesus culture tun laya pathian la thadeu deu te an lo din chho pha ani Christian lam music lampon ma son zelin rep lampang te lo chuakin Christian rep record masak ber chu Stephen Willie Bible freak ti ani a anwa te bim ekte le likhe te midang ho te po an lo chho pha hialani una du tak Christian masa te khan huaisen takle har satna kara khan Christian music hi kaushana lo pulut lo ta se nangle ke hi zalen takin pathian fakin kan zai thei angem lalpan mal som chawro se